And lo, a voice from heaven saying, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." May God bless you. Amen. Tin ngai te vana tangin oin hei hi ka fapadu tak kalom em chu ani ati a Isua ring tu te chu kan chunga pathian alom lalpan mal som chero se. Amen.